Heng mammoth te hi kum maktaduai liam ta ah khan kan khawvelah hian an lo cheng tawh thin a, vawiin ah hmuh tur awm tawh lo mah se an thlah kal zel. Africa leh Asia rama sai te chuan kan khawvel an mawi mek a, heng mammoth fossil te hi Africa ram bakah Asia leh North America ramah te hmuh chhuah an ni tawh a ni. Rindan pakhatah chuan heng mammoth te hi kum maktaduai thum leh kum maktaduai ruk inkar liam ta khan Africa ramah hian an lo cheng tan a, an ram zauh zelin Asia leh Europe lamah te an pem darh a. Kum maktaduai hnih a liam leh meuh chuan Bere tuipui kanin North America an lut tawh a. Heng mammoth te hi chi hran hran awmin chung zinga kan hriat lar ber leh inthlak danglam thei ber chu Woolly Mammoth an tih hi a ni a. Heng ramsa ropui tak mai hi hnim hring ringa khawsa an ni a. Fit 15 vel zeta sang ni theiin tawn riat atanga tawn sawm thlenga rit an ni thei bawk. Sai panga aiin an beng a te hret a, an hnungah hlukvum lian tak an nei bawk. Hei hian an taksa mamawh chakna a khawl a ni. An taksaah hian hmul dum hrawl tak inches 20 vel zeta sei a to sung bawk a. An vun buang eng thup mai chu inche khat vela chhah niin an vun chhungah chuan thau thahnem tak a awm leh a, chu chu an taksa vawng lumtu pakhat a ni. Ngho sei tak pahnih neiin ha 12 an nei bawk. An tet laia an ngho to hmasa ber chu a te hle a, thla ruk atanga thla 12 vel thleng chauh a daih thin. A rawn to nawn lehna erawh hi chu an dam chhungin a thang tawh thung. Kum khatah inches ruk ten a thang thei a, fit 13 ai sei te pawn a thang thei hial a ni. He an ngho sei tak hi an chawzawnna kawngah leh an mahni invenhimna kawngah an hmang tangkai hle a ni. Mi tam tak chuan Mastodon leh Woolly Mammoth hi an hriat pawlh thin a, an pahnih hian ramsa inhnaih tak ni mah se inkungkaihna an nei lo thung. Heng ramsa pahnih te hi an hun lai khan hun inangah an cheng thin a, ngho sei tak nei ve ve in zum leh hriam laka an him nan hmul sei tak an nei ve ve a, beng hlai tak neiin hriatna tha tak an nei bawk a. Vawinia mithiam te chuan heng ramsa pahnih te hi Proboscideans an tih zing an dah a ni. Mastodon te hi kum maktaduai 30 liam tak khan North leh Central America an lo cheng tan nia ngaih an ni a. An mang hun hi mammoth sai nen hian a inrual leh chiah a ni. Mastodon te hian mammoth ai chuan vawinia sai te hi an ang zawk mah mah a, an pumrua teh zawkin an ngho pawh ngil zawk a. Fit riat atanga fit 10 vela sang ni theiin an rih zawng hi tawn li atanga tawn ruk te an ni thei a. An ke hi tawi zawkin an lu hi a phek deuh bawk. An danglamna a pawimawh ber zawk chu an ha pian hmangah hian a ni. Mastodon hi chuan ha zum tak an nei a, mammoth sai erawh hi chuan ha phek tak an nei thung a ni. Mammoth sai puitling tawh chin ngat hi chu mihring tih lohah chuan peltu an nei meuh lo a, a la naupang deuh leh tarh chak tawh lo te erawh hi chu saber tooth sakei hian an pel ve thin thung a ni. Mi tam tak chuan heng mammoth sai lo mang chhanah hian sik leh sa inthlak vang leh a hun laia natna hrileng avang ni turah an ngai a. Mahse scientist te chuan mihring vanga mangah an ngai thung. Heng mammoth sai te hian thla 22 chhung teh meuh mai naupai nan an hmang a, an naupai hun chhung a rei em avang hian inthlahpunna kawngah an chak lo hle a, mihringin an lo pel ve reng bawk nen an mang phah ta nia an ngai ni. Heng mammoth sai an mang rual hian ramsa lian tak tak dang an mang ve teuh bawk a ni. Mammoth lem hi puk chhungah hmuh tur a awm fo a. Mihring te khan an lo zah thin hle emaw, an lo Pathian biak hial thin emaw ni turah zir chiang mite chuan an ngai a ni. Heng mammoth te hi an sul hnu atangin a huho a cheng thin nia hriat an ni a, an ruang pawh hi vur karah him piala hmuh te pawh a awm tawh bawk. Scientist te chuan an DNA te zir chiangin vawinia kan sai neih taksa a an gene kap lutin mammoth dang siam chhuah leh theih a inbeisei a ni. Amaherawh chu harsatna awm ta ber chu an chaw ei turah hian a ni. An mang atangin kum sang tam tak a liam tawh a, vawinia kan hnim hring neih te hi an ei duh angem tih hriat a ni lo a ni. Scientist thenkhat ngaihdanah chuan tunlaia science thiamna hmang tangkaiin engtikah emaw chuan heng mammoth sai mang tawh te hi kan neih let leh theih a rinawm an ti.